vau thla ni som hne ni nga ni ani a tun tuma chuan indo na mual kan hrut vak don lova ma se mi tam takin tong ka le message min ron ngen angin he indo na a fighter jet te che dan le Russia in engthlona nge a man tlang pui Ukraine in enge an man engthlona nge ding chang ti te atak nge indo na hian engthlona nge atak rama ron chena ta ber ti te Ukraine van boruak a in be na turu ti in thu pui kan handa a boruak indo na a indo thlona te che chuak kho chan chin te a kai hnoi te kan puang dona inno hlok pui nge kan be sei asia ma hau tak ve thina like mangkhan min han support ve de sak mai te u Russian Central Military District a Combat Air Arm Krasnoyar territory a omchuan tun hnai khan MiG-31 BM fighter interceptor panni ti changlun andonga hei hi December ni ko a Russian Ministry of Defense in a press release anti chua khan tarlan ani he thlona hi video masa khan kan ron soi zeu to a kan ron soi nual to a Russia in indo thlona an ron tirlu zinga chuan a tho hlok berni a hriat ani MiG-31 BM hi Soviet hunlai MiG-31 NATO designation a chuan supersonic all-weather interceptor fighter original variant sang zinga atela multipurpose long-range fighter aircraft ani speed sang takana ya thlona le leya target te po an kap thei thlona khalkal na le athisen zamani ve mayang chu avionics ti changlun ni in hands-on throttle and stick anti a khalkal na athunun nak a control na te liquid crystal color multifunction display MFD anti pilot ma computer thachung chuang display te onboard computer system turu takte digital data linkage le face array radar te chu a thatna zinga mi anni MiG-31 BM hi MiG-21 original version zinga Ukraine indona efficient berni in an soi Russia media report alandanin mun hiam tak taka cruise missile thlok theile ti che thei cruise missile thon chuak theile ti che thei Russian thlona tlem te zinga mi ani Russian air to air le air to surface missile rang manga thuam thei ani a thretur poimo tak chu he thlona hian target somni pali arwalina intercept thei ani an chut dan chuan Russian Aerospace Forces VKS hian an inventory a MiG-31 janhi somnga pani velan neya Moscow hian heng Foxhound te hi kumsang ni som khan MiG-31 BM le BSM variant an upgrade trana kumsang ni som hia chuan za upgrade an tum kha ni a antipui tlingta em hriat ani talovani tuna hian Russia hian MiG-31 BM regiment pathum an neya heng zinga hian fighter types operational ti thei hi som ko velan nei Ukraine van boruak in beina Russian fighter loading berchu MiG-31 BM hi MiG-31 interceptor aircraft variant chakber polang ayani Russia le Ukraine indona kalme ka hian fighter dangte hian an theina capacity ni turangai an phak lo hle ni in an soya Russian Aerospace Forces VKS fighter advance tak te Su-30SM le Su-35S ang chi te chu indo chung zong hian Ukraine thlona laka an chung nung hle Ukraine fighter pilot le sipai lama mithiam te chuan Russian Su-30SM le Su-35S te hi Ukraine Air Force fighter te chuan an phak lo hle tian pom ma se athira tang khan indo na hi Ukraine tan chuan air superiority chungchang ani lova boruak a chung nun an tum lo achan chural thuaman in nei that thlai ema wangin aka thlak na lama an ram tang anin sorbing ta zok ani Russian combat aviation assets te chu air defense system rang manga thur thlak tum chu an hna ber ani ta zoka Ukraine chuan medium le long range air defense te a chhop chuaka a field ta S-300 le BUKM-1 ang chi te chuan Russian fighter jet te chu metar sangli zanga chung lama an thlo la in an ka thlak angai chumi pon lama chuan ka thlak thei lo tlukan ni chutianga ni chuan main portable air defense system main pets range chung ang vela an thlok don ti na ni ma se Russia thlona engemaw zat an kap thla thei thowa Su-35 hial te po an kap thla ani kan Su-35 Su-24 le Su-34 tam zok hi mun hiam taka an thlo la in Ukraine lam hian an kap ani ti in
Russian pilot pension to pakhat chuan the Times a hrila a hming tar lan adu lo thung Russian pilot te hian Ukraine lam hi an zuam ma an tlak phau fawani apumpuya thlir chuan Russia hian Su-35S pakhat le Su-30SM somle pakhat lai an hlo an chan to ni a hriat ani heng zinga paruthi boruaka an thlo lai technical error wangema chutianga wanga che sual ni angai ni a report ani mase Ukraine a boina a chu atanga che dan soisel theilo a che dan soisel theilo thlona pakhata omani chuan chu MiG-31BM long range R-37M air-to-air missile manga thuam hi ni nge yang he combination hian indona kalme ka hian stellar tracks record anaya indona MiG-31BM ka thlak record document sa omlovani tun hnaya Ukraine rama Russian air war chungcha nga zirchian na London Royal United Services Institute Rusi na an zirchian na chuan VKS the defensive patrol te hian Ukraine combat aircraft laka an hlotling hle ti achianga MiG-31BM ina amman R-37M long range air-to-air missile chu Ukraine fighter pilot te tan chuan har satna lian tak thlen tu an ni Rusi report chuan Ukrainian Air Force ina interceptor thabera an nei Su-27 chu MiG-31I chuan kong engkima an hufuma a thlo chakdan le thlo thlat zonga te avionics le radar armament engkima atluk lo thu an tar langa he fighter hi mek pani point panga ina thlok thei vansang kilometer som pariata sanga a in vor chho thei boka kilometer jasari chhunga rala do thei bok a thatlo na ber chu fiala heka a theina an hatho thei atama wangle ral thuama phurhrol thei ema wangin fiala eina tin R-37M missile hi kilometer zathum aya hla target an kap theya duthu sama kap dikture ro chuan kilometer za som ni paret bor vela hla a target bayangai thung Ukraine indo thlona tene na an danglam na chu Ukraine interceptor thaber Su-27 tena an man R-27 missile hi kilometer somnga vel chawa hla target kap thayan ni Russia mithiam te chuan MiG-31BM le aral thuam man ber R-37M ka dikle mun hla tak taka thlok theite mun hiam taka ral do thena nei tura an thuam si karne na inzom chuan Ukraine aircraft tan big bowle put chhuat tlan chiat ati harsa a pit chhuana man ani manglawani anti hei hian Foxhound thian Ukraine fighter jet te a in ma ason chiang hle ti na ni airborne target engpo akap theya kliam tur lavin base an kir le theibok MiG-31 ke le hypersonic dagger Russia hian Ukraine beitir lama khan MiG-31 chikhat hypersonic KH-47 Kinjal Russian tungin dagger tia kau chutiang missile mang tura duan MiG-31 ke chuan khal chhuak zo boka atira chuan MiG-31BM hi Kinjal hypersonic missile phur tura ruam manania mase anhuwa MiG-31 ke chu phur tu atan thlanani ta zokani ti in Russian Defense Minister Sergei Shoigu chuan soi KH-47 Kinjal missile hian kilometer sang ni zetal hla akap theini in an soya fragmentation warhead kilogram zali som kwa pakwa zetari ta pai thaya hei hi conventional warhead ani 3 kiloton zanga arit nuclear warhead emo phur thei bok hei hi Hiroshima ka nana atom bomb an man a in aliat somthum pathum zetina chak zo kani kan soi photo angin khovel indona omto zinga tuna Russia ina hypersonic Kinjal MiG-31 ke atanga an ka chhuwa khovel ral thum changkang berte zinga mi an man masak berani a mase nuclear warhead zo kan manglo hlo mangseng chuan Japan khopuya US bom thlak rap thlak je kan hria kha ai khana let somthum pathum zetina thokna ani arap thlak gon lutuka aya kilogram jali somkwa pakwa arit fragmentation warhead an mangta zo kani he missile hi ri aya alet nga atanga som pani velina thlok chaka standard ballistic missile a in trajectory flighter zo ka athlok kwala he wang hian air defense te tan ka thlak theina chen satlem hle he missile hian stationary target chawni lovin mobile target po radar seeker mangena kap thei aomje chu target ka fu tur kha mun ma se son theilo chi chau an kap lova
target session lai motor emo thona emo po diktekin an kap thei ti na ni Russia chuan sang ni som ni pan ni March ni som papua a Ukraine khotlang lam Ivano-Franki biala Diliatin khua aral thuam dana mun chu Kinjal hypersonic missile mangin anti chia tian puanga kha man masak ber ani ta a indona chuan hypersonic ral thuam man masak ber ani ta ni Kinjal hypersonic hi indo thlona sang tak hanti hian ground clearance sang kan soina ni chaktaka thlok thei sia mananga ya chuwangin MiG-31 mek pathum vela thlok thei capable air defense interceptor hi missile phur turin an tling tok hle Russia chuan khotlang ramtel laka strategic deterrence measures danga kalpui mek zinga Kaliningrad region a MiG-31 ke amangna sa lebok Kaliningrad atang hian Kinjal missile atang ral thua MiG-31 chuan West Europe khopui tamjok London Paris Rome le ramdang chu minute sari atanga minute som chungin an kap thleng thei don ani chutiang ani lai chuan tun thlengin MiG-31 som atanga som ni chau Kinjal ka thei turati changtlun ani thu hriat ani atam lo hle Ukraine van boruak indona khonge pilot te an om Russia le Ukraine te hi ni tin van boruak an lein ve ton renga an lein be ton ren chuti ani chuan khonge pilot te hi an om Russia le Ukraine hian van boruak an sa takin in bein an kalpui thina Russia hian drone le missile kap chuaka Ukraine hian an mani missile mangin an kap thlave fo boka an mani ngei pon drone mangin an kap bok ma se thil pakhat chu he indona hi kumjabikal ta chunga thlona manga indona masa zongjong aina danglam bi ka pilot te hian tlem hle tin hei hi air combat chungchanga ngai dan hlui ne na in mil lo hle bokani Ukraine indona hian indo thlona an man rim lo dan kan soi zo chia ma se jeb lawa chuan tunma indona lian tham World War II le Korean War te Vietnam War ai khan indo thlona pilot te khal chuam manga in be na hi tam lova indona lo om to ne na khai khin chuan sorties claim te chautuna hian a thlengani nikum February thla a Russia in naron be tran khan an air campaign hi atira chuan pa ngai viawa an aerospace force te chuan Ukraine van boruaka anron in lar supa ma se hun a rei chawa indo kalphung an thlak chho zela Ukraine hian air superiority nei a in air defense lama tranan kho chutianga chuan Russian lampo hian pilot tel lo thlona an tir war ta zokani Russia chuan Ukraine bom turin fighter jet advance tak pilot zarwal tir lutin Ukraine van boruak an tuamanga Russian air force chaktak chuan Ukraine force te nau zok churang takin an ne anga air superiority an dinang ti chungai dan lo om sa ani ma se chutiang chuan Russia chuan atita hau lo maya indo pui panina hun la in pong po bei burbur mi pui la sipai thler lawa in kal zoi te van boruak ti hnim khup tham thlona tir chuaka full strength of air capability ang chuan an chelo ti chu chiang hle akha to ka indo thlona manga in chut zeu te chuan kaldan tlang puyani Russia hian atamzo ka chuan pilot warplane chu akalsana ma se Ukraine chuan an air defense tamwak lo Soviet hun layami an chom chuan mangtang kai hle indona thla engemaw zat chung khan Russian fighter jet le helicopter engemaw zat an kap thla ani chumi hnuwa Russia chuan Ukraine airspace a pilot aircraft tir chu akal pui tam talawa kap thlama se mi hring hlo channa omlo turin drone an tir war ta zokani US Air Force officer pension to Peter Gerstein chuan indona kal zela thlathum chung zong khan chu kan en renga kan zir chiang renga engwangin nge Russian ho hian air doctrine thurin bulpui om sa hian man lo ati heng thurin te hi ara chianga Gerstein hian a hna tho tir lama F-16 pilot angin combat mission a thoka anuwa Middle East a US drone operation a kai hruai le boka Iraq le Afghanistan US air campaign a drone te hian hun poimo takan chang ti mu ma se US indo thlona te chuan chutiang indona po chuan mun poimo takan changa US chau hian van boruak a thunun ani ati US pilot cholta Gerstein chuan Russian Air Force te din mun chu a thatok lo ni in a soya ma se Russia hian fighter jet changkang tak sang khat chuang jet an la nei a
pilot training thatak takan la neya Ukraine van boruaka tir chua an ni lo te soi war hle Russian pilot te hi khovela pilot thaber pol an ni ti in Jerstein chuan a soya tin khovela pilot discipline nei thaber pol an ni bok ati tuna chuan atlem bera Russia hian heng pilot tele an thlona te hi asir le lama da an thlang ta hria Russia hian missile le drone a ain ngata hei hi aman tlom zok le thak ol sam zok ni in an ngai ati Ukraine hian fighter jet nei tlem zoka atam zok chu Soviet hun lai atanga an nei MiG-29 te an ni a Ukraine hian indona an manga ma se atlem le thung Russian hawin an zir chua chu he indona hian mi hring tel lawan hathok theiral thuam drone emo missile emo poni se chu tiang chuan mang war ta zok ani he Russian tactic hian Ukraine chu du thlanna khir tak siam turin anor poka Ukraine hian air defense missile anei tlem hle hei hi Russian drone ka thlak nan an mang thina ma se Russia hian Iran atangin drone adongani ti in US lam chuan an soibok Ukraine hian Russian drone le missile te abei lain Russian hian missile supply a ngai ani chuan chuan an fighter jet Russian pilot te tan Ukraine van boruaka kir le theina konga hon sak thei bok don ani indona hian hena chan chu an tumber ani rualin sipai in hlo in chan tam lo chu an tum zinga mi ani boka chu tiang tur chuan combat drone te hian alai lum an luat ame kani tunlai hian khovel mun rang defense force zong te budget le ngai tuana chu drone man tangkai chu tianga tan chuan an ngai tuana ain thlak chho ta me kani indona atan chau ni lovin atak taka chuan logistic le medical le humanitarian aid atan po heng drone te hian kol samna le rangzo ka man theina pe a chu Ukraine lam hian an mang tangkai le ani ma se Ukraine chuan indo thlona an nei tam lo wangin fighter jet tam zo kan du'a abik takin Ukraine hian American F-16 hi an du ber zinga mi ani hei hi atlang puin kum engemaw chung pilot te hian training an nei ngai don Ukraine hian F-16 hi an la bei sei renga ma se chana bei sei om hri lawa President Biden hian a soi chiang US hian air defense athona ma se fighter jet athon lo ati ma se Soviet ram hlui ho chuan Soviet thlona an thon tran mek thung MiG-29 ang te chu an thon lut mek ani